ole thlir tu pen chawain chi bai kala buk le vek chawa hi voina chuanin chukchu cake karon siam dona chukchu cake ti akhan chukchu hlau me ni lawin chukchu in ei nge nga ya an ei an thi pui tur kha siam ngai ni chumo chukchu hnar bo tu ni rongot lawin chukchu khan an ei anga an lo thi pui don ni chumi tur chuan eng man ro nge kan ma mo thi kha kan sei zung zung anga video te thuma tam thin ti te oma eng poni se thuma the nei ve lok te ngai thina hela hian maida no khat mo thingpuin in no khat kha ani ta chuan he ati tuina kha angai wang khan tuipa ngai hmanglo in bong te koron hmang don ni chu chuanin anga chan kan ti chuan chukchu khan an ngai na zong khat da til ve tho nga ya hela han boric acid om ta ni chuan boric acid oma chuan hela han peanut butter om ta ni chuan peanut butter te kan collect dan te koron da zoi nga video a hian mo chuan hei peanut butter ni hi o chuan kan soi zelang chi hian hei hi visal ni a chuanin visal a hianin eitur te thawmhnaw te thil chi hrang hrang a awma household kan ti ang chi chhungkua chhungkhura mamo chi hrang hrang eile in a awm kim em a thawmhnaw pawh naupang atanga pui tling thlengin a awm tha em ani chuan visal a hianin chhungkhur mamo doormat te bungbel mo hrang hrang a awma chungvel chu hei peanut butter pawh kha hetami kan lei hi ni a chuan hei juice te pawh awm vek ani eitur hi chhawng chung sang lamah khianin pakhat le pakhat free ang chi te kha atam em a chu kan fa de hanan thridak dok laka kan han kal zoi zoi nga chuanin peanut butter pawh hi pakhat le khan pakhat a free a chuanin heng hi kan hriat ve du tur chu pakhat le pakhat free ti khanin expiry date nai te hi alo ni ve thina discount re deuh deuh hi khangte kha visala bazar thin zoi de shefek nga bazar thang lo deuh lo om ta ka kan lo soi ve me nga peanut butter te pawh kha antirnanin Feb March kan lei kha ni ta ni chuan August September vela expire to tur kha ni ta chuwang chuanin kan lei atang khan ei zo wat wat angai ni chu hei kan han kal zung zung anga he video hi da that pa ka du wangin kron da langa visal la mulo tan te po in ta se visal hi pui ve em a thil hrang atama no te thomhno gift item te timela now and now thatak tak te tam em ni he ka fapa hianin chocopai lampang a hmu a awan deuh chat buka chuan chhang te po hi mega pack ang chi family pack kan ti ang kha meri te po atam a tha em ni chhang hi pakhat le pakhat free ang ma se a hlutna ka han chhut khan timela a hlutna kha a tlomna kha atam em than chuang lawa chuwang chuanin ka leivak chuang lo ni chu heng ho te hi mo ma second no pangshil hai da la chuan kan lei sak ve thawa tiang vel kha ni a pakhat le pakhat free ti khan lut mel ge ong khan lang ta ma sengin kan mai ente ka tiang kan thlok sukna me deuh khan in ka sha a chuan ma se box khat pack khat vel te kha chuan kan hlok ve chuan ka sha a chuan kan han lei ta shama lok me lo chu kan ni chuang lo ni chu om zia chu chuan ti hianin kan han koleka thil hrang ei tur omna kan han kala nuam an te em to pong te pon hei boi te po phur em a chuan ei tur kha haldirams te po chi hrang oma mahni in bualna bathroom thil shampoo mo lotion te taksa en kolna tur tha tak te a oma sabun te po hi kan lei no ani chuan mamo hi a kim em a visal hi bazar the chuan lukati a izol kan kal to hi chuanin bazar ve nge hi kan tum thin ani thil te atloma thil man tak takin kan budget milin a bazar theya heng te hi tha ka ti na ni a visal kan kal chu kan leif ho ve no zel ni chu chuan hei ti hian thinga siam man ro tha tak te po ma bungbel ti me ngo man ro te kan han tia chuan hei bungbel te po an nei tha em a an kol kim riau me a visal bazar hi man hla the em hi pickle te po hi pakhat le pakhat free an ni hlama hei imli tengtere mo chi omlem thei hai te hi atui em a thei hai pickle te kha pakhat le pakhat a free a amman hla em ni chuan sumdong mi tan phei chuan hetami hi balak nge chi ke te ma sengin
check out chung hi are ma hi bang hana pe lawa hi pangpar ngai na mi tan po artificial moi tak pangpar oma ama seng kan dei lawa ton tuma chuanin aman te hi atlom re wa za thum man te kan heng te hi chu wang chuanin pangpar artificial ngai na tan po khoi te lek te meng po to ma sa vek kha khoi moi sa kha tak bok ani chuan hei ten kan han kal je langa man mo takin karon ti deuh char anga chuan hei ti hian in suk na man ruwa suk rem tuina thlengsil na te ti khan kim em mai ni om lo hi zong tai la om lo ang ti hial thei turin in chhong khur ma mo hi akima hei naute lo son te naute sa bon te rong color thatak te doormat thatak te hand towel thatak te tam em mai ni kan na kim vek seng lawa la kim lak po hi hei in chhung khur chau ka ma mo dal bu fai tel om vek bok ani chuan khu tel tak te mi tha tel te po hi chang mo kan han thok ani he chuan haldirams te po haldirams te kha log em khata mitha pek lian te kha tlom ro puisia khata mitha po hi pek ni ngot ka le ke pon tiang khan an thil man deuh te ama then chu man em chuang lo dora leila kan ho zo kang ti tur te po om ve thawa he kata mitha hi za samret pani ani a kezi khat pek kha kan han lei ve le boka chuan aman kati em ne ke chuan ei chung re mo kezi khat pek za samret pani le kha discount na the ma he tomato sauce tomato ketchup ang chi te kha pakhat free ni a chuan kan thil lei te kan han da khoma kan lim ho veo zel ni bisala kan kal hi chuan mo no pang ne na bazar ro chu bai thak dan hi dang ve dewa nge mote hi an lo ena ma se boite hi fel em ka fanu he chuan anaw lo en kol pa ti khanin fil fai takin kan bazar thaya hi bol te lo ma ho pa in bol te kan han le ho le zong buka boite po lo em chuan bol te kan han le ni he ti chuan ho lampang kan hnai don to hei thil thatak no pang toy thatak te po ma muza te kha tha em ani he thil ton zaw te mo kor hnoi te tamlu tuk thom no po kha du thu sa ma thlan tur ma apuan that lo tanga puan chhia thlengin timela puan chechi thlengin om vek mai ni chuan hei haldirams te po chi sang oma nabati te po mega pack ang te po na lei theya a hlok riau khang kha chu mo chuan hei kan thil lei te kan han check out zunga chuan kan ho dona boite po bor khop mai than hem kan ngai khop mai kan in khai tun lam mai boite po bang thei bik lo nau kai pa in mo nau kaya ke hi ka bor em mo ka ron in la lang lo me ke chu ka fa te hi an mu nom thi ka te na kin le en le ta te po ka ti so fang chuan he video hi ka ron rol del sham ni rem lo in mo ka hen check out zunga chuan boite pon ei tur leite eya pon lama hian ice cream hi in du em min lo zo ta kan han lei sak ve shama pon thil zor hi chu ei tir fak hi ka du lo ma sengin hei phei chun ei zo pe lon pai de ni chu kan han bazar zawa chuan hei pon a hianin atu le kan bazar te po kan da lang le zoi nga chhuata te lo thuno kan hau pa mo ti han hei dormet tuna khoi mek a hring hi a hlai em atuna kan in varanda ka pha mek hi ni a cheng zanga chaw kan lei ni a note he engkim om ka ti khamo man ro engkim han ti meila ka sui over mi thia ma se kim khop mai bisala hian chuan kan lo siam to ang tuna boric acid hi damdoi dora in lo lei me nga hi keima ni civil hospital canteen ka lei ni a acid boric acid kan ti chuanin acid hlang kan ti ang khani mai ta chuan hei cheng somhni manani a milligram khat cheng khat ang zel ni chumo re ta chuan hei kan han buk china gram somhni ani rengem ti te kan han en chin dona ka buk na te hi atar ve deuh to ka han en kan han buk chiang don ni gram somhni kha ani rengem ti kha ni tura chuan ngai la te khong dik ta kan hmang tura chuan ngai la kho lo ni ta a
chuan gram som ni kha kan lo hmang dawn ni voina tan chuan gram som ni anita kan boric acid man tur kha chuanin maida kha gram som li kan hmang dawn ni chumo ale cha boric acid kan man zat le cha kha maida kan hmang dawna chuan gram som li kan lo hmang dawn ni chu chuan in man tam du chuan 9 gram som reta chuan boric acid kha gram som ni pahnih kha in hmang me dawn ni chu kha tiang zel khan in lo te khong menga chuan ti khan gram som li kha kalo te chuak ta a chuan mi boric acid gram som ni na kan mix anga chuan bong te kalo tel dawna kan soi to ang khanin chukchu hlau rongot kha siam tur ni lawa chukchu in an ei du nge tur kha chukchu kau thei tur kha an eya an thi pui tur kha siam ngai awangin hei peanut butter te vinegar te bong te karon chhopta a bong te kha azat sei fak thei lawa kha chu kha mi ti tui thei tok tur kha ni mai ta vinegar ne na kan pol don awang khan ti tam vak ngai don lawa in siam tam le tlem zir kha ani mai don ta a tui bong te hi tel tam ngai lo nia chan chu a tui du a koi ma em a chuan chuwang chuanin tel tlem te ni me vinegar kha gram som nia chuan 20 ml som hi kha kan lo tel vele me don ni chu chuan ti khan kan han telanga kan nuai mop to me don ni chuna chuan chukchu cake lo sian thiam le don ta a chuan peanut butter hi kan tel na chan chu chukchu in thilrim tui te an du ve a chukchu hian thil thur lampang hi an huwa ani chumo an puma thlen khanin an digestion te ati buaya chukchu tan khan pumnat na sian theini chumo chuwang chuanin vinegar in nei la pon nimbu tui te po afar theya chuan peanut butter kher in hmulo po in thil chukchu ngai nat zong te kha in lo zong ve to meinga chuan peanut butter hi arim hi anata wangin fian te hmun thuma thena hmun khat ang chau khatel tur ni chumo chuan arim kha apol sop ne em a timela an ne em a chuan di khan kan chaw polanga phek te pon amum te po in anwai vek the ni kan thil man kha karon ziak chuak anga ti hian awlsam takin chukchu cake kha achan chu aro ai chuan a fresh tia siam zo lima handa hian an tuar bi ka ni chumo chukchu hian an thi pui ma bi ka an lo ke hek ve huam thini chumo chuan kha chukchu khan an thi pui ma bi ka thil dry dry to le rang chuan a chak na hi abo then to thini ni chumo hi ti hian oven a te po kan nuai phek te kan nuai mum te kha oven a te po ati ro vek theya chuan oven nei lo tan po kan thleng te po ti khan ati ro vek thei ni chu ma se soi to ang khan thil ro ai kha chuan a shin lai khan a chak bi ka chuan arim te po hi anabi ka mo hami peanut butter ang te po kharim te kha anabi ka chuwang chuan chukchu kha kawa an enga lo chak bik don ni chu acid te kha mo ur ro kha ni to don lawa chuwang chuan mahni homemade chukchu cake kha tha em ani man ro kha to lo sia boric acid kha cheng som ni manani a maida po kha cheng som man po tling lawang cheng man vel ang ni ta se chuan vinegar po tlem te bong te po tlem te kha cheng som thum som le man velin chukchu cake kha siam teu thei don ni chumo chuwang chuanin thil har sami alo kha mahni siam ve thei mai kha kan shet lo wang khan kan lo siam lawa mi siam sa te to tak takin kan le thina chuwang chuanin mahni a siam thei chak zok box si kha chu a hlu ka ti em a chuwang chuanin chukchu kan nga chang chu kan han siam ve le lopa siam reng po hi ka siam reng bik chuang lawa achong te po chu ka han hril ve chunga ti khan a hringa hetia an nema da te khan a chak bik ani chumo chuan ti ro du pon chu oven a te po ur ro thei veka ur ro chang te po ka nei tho ma sengin ka soi ang khan ka siam reng bik lo ka ti khamo chuwang chuan chukchu cake mamo tak siam sa aya siam zo hlim chak box si chukchu hen huat box si kha kan lo thiam le ta ni ti hian atranoi na khan noi mei tur ani a kut kor ka han bun na chan po boric acid khan kutte e ve the wang khan film khur thula glove hi chu bun thei ngei ula glove nei lo tan po polythene ani mei ta a noi chung rei lem lo boka ti hian kan han katanga a size moi deuh kan du chuan kan han kat mam kwal velanga mo tiang khan kan han ti mei don ni chu thil har samya lo
awlsam te kan siam ve the kha kan hriat lo wanga kan siam lo te ani ve mai ta chukchu cake hi in fel fai deuh anga kan ngai a pawh han chukchu hin om du em mai a eining noi te an bawm du a chuwang chuanin thil chuwang chuan chukchu cake hi atangkai ve riau dawn ka hria a mamo tu kha le hrecha kha in om nual box in an khan video karon da ma lutuk theilom no hre thiam anga ti khan a chop zelin kan ron da anga video te ka video te min ngai hlut sak khom em a in chunga polon thu ka soya heng te hi ni thil reng chu kan han te sanga e a that chuan kan chhun zomanga thalem lo te pawh kan pai lenga ei pawh thil hi ka ti chin ve na se em to a keima to ka hian eng mo hi ka zong kwala chung kwaina kan mamo awlsam te thil siam thei ve si he in te pawh ka siam ve thina cookies te pawh ka han siam ve lopa khang te pawh kha cookies siamdan te pawh kha du khain omana kina rem changa cookies siamdan te kala ron hriu ze lang chu chuan hei oven nei lo khan in lo buai nge hetia hringa pek hian a chak jok te ka ti khamo chuan hei ti hianin parchment paper anga khan ka da oven a ka dry dona aseng ka dry thleng chu video ko ran da thei don lawa du chuan ati ro theya da that thei ni chumo chuan air tight te impact le menga polthina mo bo ma moin da thanga khan siam ngai lovin chukchu cake kha mahni in awlsam takin ilo siama ilo nei ve reng to don ni chu uric acid leina tur kain ko hmu to boka damdoi dora in lo chunga peanut butter te pawh cha tur te pawh mang visal kha chu kan va bazar na ka fa te ne na kan bazar na ni wangin ron da that pa na video te ni dang en le ta te pawh a tha ka ti wangin in pe lo kha chuan lo skip zung mai ula ka ron da chok shima visal a hianin ke ni poisa nei lem lo tan pawh cheng sang thum vel chau nei pan bazar cheu thei ni ele in te sotlom em a nge chocos te cornflakes ho te so atha em ani mega pek lian pui angkha a oma tiang khan tlom te in budget midin a bazar theini chawang chuanin ban pha ka omte kha in van nei em ni ti te kha in sha ula ke ni chu kan ban phak vak lawa jin changa kal zau khani meita chawang chuanin khang te pawh kan soi vel a shim ani chu chuan kan lo siam tamot mola a shape moi tir ve kha kan du ve box se a sir kha kan katta a side khamo chuan ti khanin a phek ten a mum ten a shape kha chu mahni du dan khani me a kan lo kat ta zela chuan hei ti hian kha chu du dan ni mai se tuna chuan chukchu cake siam mahni ina mahni du ang zat siam dan kan lo zirta a kha formula kha om ve dewa maida le boric acid pol dan to kha om ve a chuwang chuanin maida tam taka boric acid te khat chau te intel kha chuan adik thei don lo ni chuwang chuan khami a formula te kha chu lo apply ve sham ula bong te ero kha chu aniam tok ang kha ni meya chuan an lo kha vinegar ero kha chu 20 gram in man chuan 20 milligram in man chuan 20 ml tiang zel khan 40 milligram in mang chuan 40 ml tiang zel khan ni mei chu mo man tur chu chuwang chuanin thatakin in lo siam vek